Selena Gomezin Hailey Bibernena an kartho tichthei tur aron soi felvat. Selena Gomez le Hailey Bieber tein kar chanchin hian toplen tak anei thei don lawang. Selena hian abial palui Justin Bieber na pui Hailey ne na ein kar tichthei tur thiladu lawa. Thuthang le soirik lek om tur thilpo rang takin aron met mit ngal. Filmet video pakhata chuan Hailey le athian nu Kendall te TikTok video pakhat delete to chu post tharania. Heta hian Hailey hian Selena ati elsena ninge yapu atokani. Video hian mui phun chungin Hailey te hian aphu chu katilawa ma se pathian chet hun tak chu ala ngai lo ti zongin I am not saying she deserve it but I am saying God timing is only right tin asoya hei hi Selena lam khoya an soizui le ani January thaliam ta khan Selena Gomez hian longa vacation an man na tlalak post dar ani nuwa ataksalan dan chungchang wangin na satakin soisel na le diriam na atok zuya Hailey hian TikTok lama video hi postin a delete vele chi sia Selena du tu te lam chuan an lo hel zui pha le TikTok mang tu pakhat Elena Kiro chuan hei hi tak emni ati tak em tia ngai event lo deuh turin a post ma se Selena chu ron langwatin heng thil te hian min tilung oilo mi jong chunga ngil nei vek ro tin a comment ani Hailey point in soi fiana nei ngala hetiang lam hoi hian ko comment ngai lo na in girls night kan mang mai maya nom tina tan random TikTok sound kan ti ani tuma lam hoi ani lo atibok Selena le Hailey te inkar hi hunrei takata soyalom to a inkara mitheng khatten in mu thim lo na eng emotleng anga siam phe tum thin ma se an pahnia ero Buaina nation lo ti chu Academy Museum of Motion Pictures second annual gala an thlakin aron ti chiang viawani kumsom ni Chhung zet room chung thim taka chen manga thlun be chu chan chuani Brazil Roma Espirito Santo chuan mai che pakhat kumsom thum pakomi Rosinalva da Silva chu chung ten chuak theloin rei tak chungan khungbeta ake chu chen manga thlun be ani baka akut po phor sakani ninga niliam ta February ni kwa khan police ten Rosinalva da Silva hi an chan choka om na hmuna an lu hian thir manga siam kongkhar awma sel siam chop chunga chuan an lo thlungbet om na hmun hi a thim mai baka eng po amu tha theilawa tukver pakhat omatang bak khoya ma eng lu na omlo police ten chanchin an hriat nuwa an wachan chua hian ataksadin mun po alo thlo viau eitur mu mal lawa ril tram taka oma wangin dehydrate anaya tol chungdam doi ina enkol zui tura hroi ngalani damdoi in thlen pui ani nuwa adin mun hi athat lo ema wangin damdoi in lian zoka transfer le ani bok rei tak chung chamu mal eiloin oma achunga ti du dana awanga harsana dang anei le nei lo ti hriat tumin medical exam dang po anei bok Civil Police Chief Carlos Braga chuan thilhlinga hian MS da Silva no hi manani thuasuya police te hi anina anvakal hian aroi hle nge anubaka hian innam hnoi zinga tel mipa pakhat po arol hian an man tel ngal police te soidan chuan MS da Silva hian kum eng motiliam ta afa pahni lai acha nuwa aril rulama harsana toka anu hian ananna engkol dan turvak ashit lo wangin atana thaber turin room chunga hian jel tang main akhung betta ni nan soi abial nu atha nuwa arwang chu fridge chunga dain mai chedang nu puya anei Delhi police te chuan tholenikal ta khan mi papakhat abial nu that tu nia soi chu an mana hepa hian abial nu hi atha nuwa arwang chu fridge chunga athuk ruani thilhlen na hi na Javgar nei lok Delhi Metro village chani aming sahil ke lok kumsom ni pali hian abial nu niki yadav kumsom ni pahnia tha chan hi niki yadav hian an puitan ama chu nei turen nge na ma se chung telamin an puitur an lo mu sak diam to wangin chumi an boina chuan in thanara phlak hi a hlen pha ani tholeni jinga police te chuan thirhleng hi an hriat chhuat thuan soi gelok hian mai chedang ani malukin niki yadav hi athata roadside Iteri nein niki yadav atha nuwa arwang chu refrigerator ada nakina arwang chu then fai na thokle turin arwam manani
Yadav le gellok hi anin hriatna pawh a rei tawh a kumsang ni sawmpariat atangin a in hriat tawh hripui wanga inkhawh kherna kalpui lai pon an pahnih hian an cheng dun nge mahse gellok hi an Yadav nena anin kar tho hi a chhung te a hrilh lowa Yadav nen anin khawp reng lai chuan a chhung ten an hupui tur a lo hmuh fel sak diam tawh ani authorities te chuan February ni kwa gellok hian meiche dang in hualna a neih pui chu Yadav fian hrein a chhuah chala hemi an Buaina kal zela chuan ra thalo hring chhuakin gellok chuan a cell phone data cable hmangin a rek hlum ani Yadav a tha fel hnu le a ruang te a dah that hnu hian jagjara nupui nei turin a kal le a gellok nupui nei atangin Yadav hi chin hriat loin a awm tih police ten thu an donga gellok hi thuzo fi tura koin police ma a Yadav a tha dan hi a puang ta vek police ten manin alaka thuboi an siam sak ngal he in thana hi nikuma hmeichhe pakhat Srada worker chunga thleng nen a in ang hle a Srada worker hi a kopui aftak puna wala chuan rong taka thatin a ruang a chandar hnuwa hmun hrang hranga kalpuin a paih ani